vangin mi tui ka chin ma se hei le chen min ham chuai ta mai lal pa rim ka le del ka mi lo ni chen ma lo ta bul kan tana rei dom na vangin mi tui ka chin ma se hei le chen min ham chuai ta mai lal pa rim ka le del ka mi lo ni hei ani khover ne chu khover ne tu Krista nei atul chuan ka tan hianin lal pan ile tha te ko chen ding thei usit le nek che din ka ma van tuai na khem tu ang mai amai ni in dal pa nam kan he na chuan yom zela iro pui na in ka khata katan hianin lal pan ile kha te ko chen ding thei na thei lo tak sa lo nei ni la par sa she om na be to lo ni la lal pa mangai na hi ka mu fia mai lo chiang sual chin tuan nam na hei ani khover ne chu khover ne tu Krista nei atul chuan katan hianin lal pan ile tha te ko chen ding thei som na vang châu alom mi ilang vui na ni rin shin lun kamang ral nge yam ma se ka kharau chuan lal pa muta lal pa chuan ka lo mani hei ani khover ne chu khover ne tu Krista nei atul chuan katan hianin lal pan ile tha te ko chen ding thei mal som na vang châu alom mi ilang vui na ni rin shin kamang ral nge yam ma se ka kharau chuan lal pa muta lal pa chuan ka lo mani hei ani khover ne chu khover ne tu Krista nei atul chuan katan hianin lal pan ile tha te ko